Ngunte Siri channel atang chibai vek ule. Vawiin hi July ni 18, 2025 zir tawp. Tunah hian Sekul ramah ka awm mek a. Saw lai tlang kan hmuh saw Kawlhawk tlang kan tih kha ni, khawthlang tlang dung lampang kha a ni a. Tunah hian hei helai sawhthing hmun kan hmuh hi Pu Roduhawma te sawhthing hmun a ni a, vawiin chu ka fang kual lawk dawn a ni. Chuan anmahni hi lo lu lamah thlai hmun vel an thlo a. Tichuan Sekul ram neituten huap zo lo zawh runpui kan siam dawn a, August thla kan hma lawkah hian kan rawn Zoram khawvelah kan rawn lam chhuak leh dawn a ni. Pui leh dawn khawp mai a, pu dai lo a tawngkam takin kan so bulh bulh mai dawn ni. Hmuhnawm leh dawn khawp mai. Ka phei anga an lo lamah thlang lamah hian ka chhuk thlang a, July thla chan ve kan hmang det det chauh a, sawhthing hi tha em em mai ni. Kan han lam dawn a nia, lam kan thai tak tak dawn ni. Pui dawn Mizoramah lo zuah chuan hei aia hmuhnawm leh pui tur hi awm lo ang. Kan khua ram lai tuiah hian hetiang anga sawhthing nei tha hian awm lo ang. A zau khawp mai khutah khu kawr thlang lampang kawr thleng rawk khuan an nei ta a ni. Tichuan chhak lampang kan hawi anga saw lampang per te saw tha tak hi ni ringawt mai ni. Eee pui tak a ni pui tak. Thlam thlang te hi tha em em mai ni. Tichuan chuan chuan. I khi lampang te pawh khi tha khawp mai a, hnim a awm si lo a, hei sawhthing vek a nia, a tha tawp a ni. Chu bak chuan sawi vak ngaihna kha ka hre lo a, hei tiang lai te hi kan hmung a, beng tuk mai a ni. Kut zung kut zung te tiat tawp tawp an ni tawh mai a, kung te hi hei a hrisel turu sian sawhthing hi hei helai mi te hi. tha tak a ni. Hetiang anga sawhthing nei tha hi Mizoramah kumin 2025 hian tam vak lo mai thei a ni. Lei tha engmah kha pek a ni lo a, nupa hian an taima em em mai a ni. Hlawhtling tlak pawh an ni a, a tha tak tak a ni. Chuan kan chho zel ang. Hei hi Utiami Balling a ni a. Bal pawn nei tha khawp mai. Thlam awmna lamah kan chho dawn ni. Khi lai khin thlam a nia kan chho zel ang. Tunah hian hei an thlam kan lut chho dawn a, hei hian bawlhhlawh bawm a ni a. Tichuan helai kan hmuh hi angkasa kan tih kha a nia, hei hi phul purun kan tih ho kha a ni. Hei helai te pawh hi awm a, mai an baih ah ten thlak thin a tui em em mai a ni. Tichuan helai hi pangpar mawi deuh mai awm a, chuan thlam bawm kan en lawk ang hei lai hi changkha awm a thlam lo bawm chaih mai a ni sawngkawr toys khawp mai chuan he lampang te pawh hi hei berul a ni a berul zamna tur helai te hian siam a berul pawh rah a helai hi taima khawp mai a puardaw te chhungkua hi sawhthing hmun hi nei zau si a tha em em mai ni hetiang anga sawhthing tha July thla velah tam lo khawp ang Mizoram pum huapah pawh zawng zawng kual ila hmun thenkhatah chuan D_A_P tih vel te eng emaw lei tha pek vel mai mai a pawr ve hluah chu awm tawh mai thei mahse hei hi chu kang al tawn pangngai kha nia tha em em mai ni hei tinglai te a dur chho ngut mai ni. Chuan thlang lampang kan hawi lawk ang. Khu hnimawm si lo saw thing vek a ni mai. Hring thla dup mai nia. Tha em em mai ni. Pawp huk mai a. Chuan chuan chuan. Tinglai te pawh hi hrisel em em mai a. A tam hmuh tur kha awm ve lo ni. Khi lamah te hian la inzar pharh zel a. Lo zawhna hi kan siam dawn a, Sekulh ram neitu ten huap zo lo zawh tin a hming kan vuah dawn a, pui dawn khawp mai a kan lam mup mup mai dawn ni. August thla velah chuan Zoram khawvelah kan rawn lam chhuak leh dawn nia, pui dawn khawp mai a. Ri het het mai dawn ni. Umm kawng ka chhuak chho tep a, ka duh tawk hrih lawk ang. A vel pawh hian sawhthing hmun vek kha nia, a tha khawp mai a lo mawng lam kha chu tlem in a phak lo deuh hlek a, i lai khian thlai hmun an thlo a. Umm tunah hian ka i dawm hmunah ka awm mek a. Hei hi i dawr hi chhang ban kan tih ang chi kha a ni. Chuan pang kual ve lawk ang a, he lampang te hi a tha ve tawh khawp mai a, hei a dum ve hlup mai a ni. Chuan he lampangah hian ka chho ang. Lai pawh hi mim ban hei hi mim ban kha a ni a chuan hei thing lai vel te pawh hi dum ve dup mai a chuan a hnuai chiah hi he lampang hi ka sawh thing hmun a ni a saw lampang nen sawn. Tinglai ka i dawr hi chu hei kan bung pil tawh dawn a ni. A tha ve khawp mai a. Hei eh hei pawh hi kung hi no khawp mai hei. A hrisel ve khawp mai a. Chuan helai hi vai vai mim kan tih ho kha nia hei hi mim ban. Tha ve tawh khawp mai saw lampangah sawn ka pheng a daw tih kha a nia chhang ban Christmas vela an den thin ang kha a ni. Tunlai phei chu tha ve khawp mai a hei bung pil tawh dawn a ni. No ve khawp mai. He lampang hi ka sawr thing hmun kha nia vaimim awm vek a. Hi tum ve tawh khawp mai. Tichuan khi lampang khi kan thlam ve kha nia. Chho leh lawk ang. He tiang lai chu tha ve khawp mai. Vaimim ban pawh tam ve a. Hmm, he lamah hian phei leh zel ila. Hei tuna kan hmuh hi hei hi Bawrhsaibe kan tih kha a ni a chuan helai mi hi Fangra Fangra hi tui khawp mai a hei par ve dawn tan a chuan a sen hi a awm ve tawh em aw en lawk ang. Sen chu awm ve tan a, helai te pawh hi tunlai velah hian fangra a awm a, hei kan bawrhsai ve pawh hi tui hnai ve tawh khawp mai. He lampangah hian ka phei lawk ang. Mai te rah a awm leh awm loh kan en dawn a ni. Mai an hmun lamah phei anga hei ka bal ve nia. Chuan helai mi fangra phei hi chu he rah lian deuh mai a awm tawh a. Helai hi hei hi nia he rah chu hmu tur a ngai ila. Chuan chuan helai hi fanghma hi chu dangdai khawp mai hei a suang luai kual vel vak mai nih hi lai fanghma hi chu chuan hei ka mai mai te rah helai hi a lo awm a mai te rah pawh tui hnai tawh khawp mai hei. He lampangah pawhin awm tur a ngai la helai hi a awm tawh a a chhak chiah pawh khi a awm a helai pawh hi a awm bawk a ni chuan thlang lampangah ka chhuk leh ang hei kan lo sik nasa lutuk a duh angin a rah hma thei lo a ni. Nachang ka lo hre lem lo sih loh tur mai an pawh hi tha ve khawp mai. Chuan he lampang hi ka zawng kual leh thin ang mai rah awm em aw e helai hi lian deuh mai a awm a hei chu tui hnai tawh khawp mai hei hi tawm ve tawh khawp mai hei hi ka sawhthing hmun a nia sawhthing hmun pawh hi zia ve tawh reng mai a. Chho kual lo mai nga ka sawh thing hmun ah hi chuan hei hi vawiin tlaiah ka lo nga ka va chho rih phawt ang khi lam khi kan thlam awmna lam kha a ni tinglai kan hmuh hi ka idaw hmun vek a nia hei hi. He lamah hian ka chho ang. Vawiin chu nuam ve tawh reuh khawp mai. Buh lo tha ve tawh a. Hei hi ka vai vai mim mim ban kan tih ho kha a ni. He lampang hi ka idaw hmun tho a nia. Lampang pawh hi no ve khawp mai. Chuan berul rah te a lo ang a, he lampangah hian awm a. Ti pawh hi nia saw lampangah khulai pawh a awm a, saw lampangah phei chuan tam khawp mai a. Chho zel ang a, tichuan helaiah hian. I sawi hmaih dawn kan hmuh kan dawn lawm le hei ka dawn pawh hei hi hawi baia an tih kha a ni a lo la hun lo deuh hlek ah thlum thei em em mai leh nghal a chuan naupang ah hian ka chho leh zel ang vaimim hi lak a la hun lo a marawh chu vawiinah hian tlem a zawng thu ka la haw ve ang a. Hei helai mite pawh hi i tam ve khawp mai hei vaimim lai te pawh hi an awm a hei hnuai lampangah awm an tum ve tuk tawh umm hei hi fanghma tai chuan thlang lampangah hian ka chhuk leng a thlang lamah pawh hian. Ai tha deuh deuh tam mai tuin saw te pawh saw nia chuan he lamah hian ka phei leng a pangngai chu ka ngah ve reng fanghma tam mai hei lai te pawh hi fanghma tuai nalh zet mai a awm a ni chuan helai pawh hian a awm a. Tui hnai khawp mai. Chuan hei chhak lampangah pawh hian awm. Tunah chuan ka duh tawk dawn anga vawinia ka chawhmeh lak te Tih lan ve zuai zuai na nei lawk ang. An thur mai an changkha berul baibing mai vaimim. Fanghma hi ka lo tam vak pe lo a, chhan chu a rit duh riau mai leh nghal a kalna tur a thui thin chhia hawnna tur. Ka channel min lo thlir saktu zawng zawng te inzavai chungah lawmthu kan sawi leh mawlh mawlh a ni.